Awle tunah hian door panel cutter kan han khai khin dawn a pakhat hi hemi likon ho siam t c t tungsten carbide tools hmanga siam a ni a hei hi local made a ni a a pahnih hnih hian a tha ve ve khawp mai a hei hi hemi hi hemi lian zawk washer tur atana siam hi a ni a hemi a kua hi hei hi. 24 point 25 point 4 mm bore a ni a chuan hei hi chu 30 mm bore a ni thung ta kua hemi hi a heta kan va vuah chiah hian 25 mm kua kha a ni ta hei 25 point 4 mm kua kha a ni ta tihna a nih chu chuanin hei hi han en chiang ta ila umm. Hei hi hei a kua khu kan sawi khuan bore khu two three zero em em a ni ta a chuan hei hi hei a carbide ah hian a inchiang ta ila umm carbide a hi hei a hlai pawh a hlai deuh hlek a heng hi a carbide tak hi mi tak hi pawimawh em em a hei tungsten carbide tips an tia hemi t c t rau rau ah hianin heng ho hi german technology a ni a a tha em em bik a a rih pawh a rit a chutiang chu a ni hei hi a inkawp ta a hei hi bawm a ni ta a hei hi a dinhmun chu a ni ta a ni khu. Chuanin ehh high performance toolings an ti bik ta hei ahh likon ho thil siam hrim hrim chu a tha em em a a tha lo hi awm lo thil a kan sawi sual lo ang duhthusam a ni hei spiral shaft te ehh eng nge thil chi hrang hrang circular blade engkim mai hi. Duhthusam a nia world class a nia German technology German t c t an hmang a ni chuan hei hi local made a ni ve thung ta a heng pawh hi door panel kan tih ang atana hman kha a ni tho a heng hi heng hi hei a carbide a hi hemi. Likon likon ho ai chuan a te deuh a ni hei style chu khu khu in hmu a khu khu a ni ta a lo khan en leh ta ila ih ho hi chu hei aw a inlen hleih em em a ni hemi carbide tak hi pawimawh a ni ta chuvang chuanin local made hi chu tlawm pawh a tlawm deuh a hman tlak em em tho a. Mahse a hriam rei leh hemi t c t len zawngah hian a lian kha tluk lo mai pawh a hemi ah hian a let a man chanve velin hetiang hi a lei theih ve thung ta kha kha a that ve em em na a hman tlak em em tho a chu chu heng hi circular saw hemi a kua nen hian a intiat chiah a chutiang chiah chuan hemi nena hman hian circular saw blade kan hman lar 25.4 kua kang nen khan a intiat chiah a kha kha heng tunlai chhuak planer ah te eh moulding ah te leh circular saw table ang ah te pawh hman theih dan kha a awm a ni kha kha a ni a. Ahh heng hi a man chu a to deuh hlek a ahh lei law law erawh chuan lei theih law law erawh chuan hei chu ahh eng nge ah tlo bik a hman daih zai bawk a ahh tin heng hi a t c t hi a tah theih vek a tah a tahna te pawh kan nei vek a eh diamond tahna bik te pawh hi kan zuar tel vek a ni. Chuan heng te hi hei sawi ang khan heng te pawh hi tah vek thei a heng local made te pawh hi a tha em em tho a door panel kan tih hemi kawngka a a panel design nan hian awlsam em em a eh electric randa nawh te hun a rei em em a in ang pat pat a nawh te har a heng hmang hian in ang pat pat in guide siam in kan hrut tir vek thei a tha em em a a khawi zawk zawk pawh hi lei ila. Tha em em tho a heng te hi lei theih chuan duhthusam a ni a a chhah pawh a chhah em em bawk ta a ni a thir in en leh in en loh kan lo en chhin ang a ri atangin kan hre thei ang chu maw umm a thir in en leh in en loh hi kan en chhin ang hetiang ka keng chhin ang a thir ri atang hianin a khawi nge tha zawk awm kha in lo chik ve mai mai dawn nia. Chu a ri chu in hria em? Aw. Kha kha ni ta ni. Hei pakhat hi ti ve leh chhin ang. Tikhan thir lampang hre deuh chuan a khawi thir nge tha zawk tih te pawh comment lamah te pawh khan lo sawi teh u. Awle tun tum atan chuan ka ti zawng kha a ni a, hemi wood working tools bit chi hrang hrang te kan zuar a. Hei dawr theih kan ni a 9862533130 ah khan min lo be zel dawn nia thlir tute inchungah kan lawm e.